khir tu te chibai ule du sak tak maya kan channel min lo thlir ho sak thina wangin in chunga lom thu kan soye tun lai khovel le nuclear in do na lam chung chang hi tun tum chu I han chui zui chin don teng u myang in do pui pakhat na le pahni na an tang hofa in do han rea an turin communist le democracy in fak moi siakin khovel sarkar te naw zok te lam tanga siam tumin anin soi chaton ta piep maya in soi chet mai du tok lovin Ralthuam nga anin elzui ta chiam mai boka chung an Ralthuam te chu asiam dan thuruk le anda an hmun te in hriat sak tumin intelligent an tir chok ton ngek mai boka khul war wang lai tak sangkhat zakwa som nga atanga sangkhat zakwa som kwa thleng khan America ringot hian en thatu noi chuang anei reng an tiani USSR kanti mai Soviet lalram alo sopropta a America chu khovel optu ang main tuipui boruak le khomola a voklal len ta ngul maya khovel sum don na chu USA kuta oma azar zo tu pontam na ngiang mai chuti rolin khovel lei banga ber chi USA ni antiani ma se chutia leiba anga rolin an lei bat zat aya tam dai sarkar sang an batlet sak ve thungani ome sangkhat zakwa somria te lo her chuaka ramri chungchanga Iran le Iraq anin ngur chura Saddam Hussein chuan Iran ram chung ol khurpui Khuzestan vel chu Iraq ram chung ni ina chala Iran lampoin Saddam Hussein chu athei dan dana pai thak tumin ma na ve char boka okas ni sangkhat zakwa somria ta tangin Iraq lai pui Putin Iran an kap tana September ni somni pahnia chuan Iraq sipai division somni pathum le teng sang ni zariat rol chuan Iran ram an lut Iran lampo sipai noi khat singa le teng sang ni zetin an lo dang ve boka Saddam Hussein rin ang reng ani talo Iran sipai te chu an lo kol sen nek maya Iraq lam chuan tol le hum mai thina hein do na hi arab thak ngang mai mun ranga thona teng long le lai pui hmangin anin beina sa em maya oil phurlong anin hal saka anin man ton sak boka Saddam Hussein hian an chana chedon a hriat vele boruak rim chia an hai tek tamai thina Iran Revolutionary Army te chu an tom ngal tok zel mai ni thi po an thina sangei mai sangkhat zakwa somriat pariata chuan Iraq sipai division za som nga noi som panga lai an lo tling to a Iran lamphei chuan sipai engzat chi angia man hriat thei poni to lo sipai noi ruk le sing khat le Iraq lam noi nga chuang ba civilian noi chuang fe an thi nu chuan an sum sen bel khom po trillion 1.2 dollar tluk le ding on sang za hi chuang a han tling meu chuan kumriat zet anin khoi noi nu Iranin Saddam Hussein pai thak an tum na chu an hlo cham ta a Iraq point Khuzestan bial le Persian Gulf long kong pui then khat thunu na tum na po a hlo cham tian pom ve ta boka ne tu zo ke in chal ve in anin thathen ta top mai hri ani hetia Iraq le Iran ten an tha hui nei zong manga anin bei boi lai hian Kuwait Bahrain le Arab ram dang te chuan oil an lo khal chuak ngeka Kuwait hian Iraq ne an ram ri Rumaila anti muna oil khur tui nanga zet mai hi an neya he oil khur hi lehnoi lama chuan Iraq ram chung lama athuang lut zuwa mai ani hi Saddam Hussein hian lo soi sel fo to a Kuwait lam hian dollar makta duai zani vel pek anan tuma Saddam hian a pom meu lo hetiang neu le Iran ne nanin do thuwa thlop lo thuwa chuan lam siamin okas ni sangkhat zakwa som kwa khan Kuwait chu arun le ta hum mai ani kha ni chung lekin an la fai vek mai ni khovela rang ka chak tlom na berram Kuwait rang ka chak dor te chu Iraqi army tenan suwa samzui tak maya an rang ngei mai Kuwait a hian rang ka chak chersa te chu kan ram bazar purun le alu atha deuh kan thlang ang mai hian du than thein an chung khom mai ni Muslim ram zinga nuam berpol chu Iraq ram bung pakhata Saddam Hussein chu bang zui ta mia mai ni
Kuwait chan chuak turin America le alam tang te hian sipai an tho khom ta a Iraq chuan beiron ta thunga America a George H.W. Bush president ani lai kha ni a USA le alam tang sarkar somthum pali zet te hian sipai noi kwale singa sang rukvel an tho khoma heng singa noi sari hi US Army anni hemi tum hian Iraq amal tana sipai noi rukle singa la yan tanan lo kho ve thunga ma se Iraq lam hi an tlom ma khop mai Tomahawk cruise missile somli a han tor mi chuan Kuwait atang in nu do arem ti theih ta Kuwait chu chan chu ani a America thian tha alo ni ta bawk chutia Kuwait chan chu ani champha chu kum tin loma lo ni ta thina sangkhat zakwa som kwale pathum April ni som pathuma US President cholta George H.W. Bush chu Kuwait azin dona hemi tum hian Iraq intelligence ten tha tumen lo phiar ve me boka Toyota Land Cruiser car bomb khat tlatinan beng muka Mr. Bush lo thlen ve le lo thi chil bur mai chuan tum dan ani Kuwait police lam an cherang boka Iraq agent som pasari le an motor bomb te chu an man phiar mai le he thil hi America chuan thil nam nur mai chia an lo ngai lo na sakhop maya CIA an chui ve ta chara Iraq President Saddam Hussein ruwa man na fikani ti an chui chuak ta thuaya America President thar Bill Clinton na ngai dana ni lo hle mai cruise missile som ni pathum ngotin Baghdad khopuya Iraqi intelligence mun pui chu anan bomb dar ta vek mai ni heta tang hian mi mal le chung kwa ang po in Bush le Saddam family te hi anin huwa ni inziak tu then khat chuan an soi nge edi sang ni in thlan puya George H.W. Bush afapa George W. Bush chu president aron ni veta a sang ni pakhat January thla a lak lu ni in US economy choi san chu athil tum pakhat ni in phur takin White House alu fel man or ania America chuan Indo pui pahni na nulama be na rap thak ber chu tok ta New York khopuya khovel sumdong in sui khompol ho mun pui in chong za som la ya sang pahni ding thiang rual mai chu Muslim firfiak ten thona hruai koin an su chim tarup maya George W. Bush thin rim lutuk chuan thurum ra le khal ngei ngoi aphu chuak ta war on terrorism apuanga kan lama tang lo chuan min dawani mai ti en ain hausa ta kuk maya America ti sian te zinga poisak nei lo ber mai chuti lai defense secretary Donald Rumsfeld point eng sarkar ma in min ne ngai lovang ati zui boka firfiak rin hel zinga mei zang hlap tu Bin Laden lo mi khwal tu Afghanistan sarkar chu anan pai thlaphota heng tun lai hian Middle East ram tam zo ka sarkar pai thak tum na tam ta hle Iraq president po pai thak tuma be ani ngala sang ni le pani a khan Iraq rama in thlan pui nei ani ta a Saddam Hussein chu kum sari atan ne taka thlan tlin mi pui an vote lui tir ani George W. Bush chuan Saddam Hussein chu pai thak nge ya tul thu apuang zui ngala ma se he hian Saddam Hussein nui ati zang nge mai mi pui ma a in lanin rifle ka pri thaka khothlang ram te pai thak mai theih ani lo thu apuang ve mi mai ni ma se chuan lam sang siamin America le alam tang te chuan sipai noi thum chuang zet le Ralthuam tun lai berber nen Iraq bei turin an tirlu te ta hum maya Iraq chuan sipai noi nga le singa zet le reserve noi ruk sing sari zet an Ralthuam nei zawng hmangin an lo bei let ve takna a an ne tangang lo ani Iraq sipai tam tak de hian Saddam Hussein chung ka ro rel dan khalu tukha an lo ning ve to ngang ani bokang a division telin anin pele puk mai thina rean dai talo sang ni le pathum me ni khat khan president W. Bush chuan in be na lian tham azo tak thu puangin Iraq sipai siang li chuang thi in US lam hi zani somthum pariat vel an thi ve bok ni in a soyani Saddam Hussein chu sipai chakna manga pai thak ani ta thova Iraq rama chuan in thlan pui nei alo ni ta a thu nei na in chu rengin an boi zui ngala Middle East ram danga kang kain Libya Syria ram tam taka boina achuak zui ta
an boy zui ta noi mai ani ber khu Iran ram hruai tu te hlo per hi USA emo China emo po nilovin an hlo per chu phuni na pai sak khoni tlat mai ni hetiang hian George Bush chuan Saddam Hussein chu alo pai thata a an hlo ber Ralthuam hlo om biological weapon anti ber po chu an mu chuak ta lem lo ani ome ma se mi tam tak ngai dana chuan Bush chung ko hian Saddam ate chung ko hrim hi an huat wang jok niangai an tam mai heng hi tun naya dictator midu am te chunga thil lo thlen fo thin dana ni tun lai boruak kan hria a America ro rel na hnuai khowela kun mek nia lan lain China ram chu an lo ro pui ve ta em maya President Xi Jinping po dam chung president dictator turanem nge alo ni ve ta chia boka tol chung politics a du lo tu an tam em to a mi pui ril rulak pen nan kong sang en boina siam chho ve me kani ma se Iraq le Afghanistan te anga han nam nul mai chi ani tamia lo Ram Ropui le thil ti theih ber pol ani tlat mai America meu pon lo ep ngam ve ta a South China Sea tui pui zaw lutuk mai chu pum bil tumin ma la chho ve ta chara chu mai du tok lovin ama ron air phadeu turangai India po aron nek ta sal maya Russia ram then khat po chu ta hial mai Sri Lanka Nepal Pakistan te hian wal out takin an thlopa ma se Indo na hi achuak ani ngat chuan China hi ache cheber tur zinga mi ni don ani tunla hian India le USA te chuan military exercise an nei meka hei hi China ne na inkar che chho zel wang ani chiang em maya Asia Society Policy Institute President Kevin Rudd chuan kum som nga chunga China le USA inkar chiat ber trum a thleng mek ni in Cold War a in tran chho le mek ti chu a chiang chho ta hle maya China hian an foreign policy a an kong zo mek an thak dang lam ani lo chuan USSR ang deuh khan an latlan liam mai don ni in alang George W Bush hun lai khan Russia President Putin a hi USA a azuzina USA in Poland rama missile shield ada takhu da lo turin azuk nor fe ani ome ma se George W Bush khan Russia ral hlo wanga da an ni love tiang lam deuh khan alo nial tatlata Putin a du dan kha George Bush khan rem ti ngat se chuan tun thleng hian thian tha an ni ngei dona diktak chuan Russia ral hlo wanga da an ni chiang lutuk mai si a Russia hian China lam abiak that pha tarengani America President George W Bush a thil ti sual poi tak nen ka hria Vladimir Putin te ang milu lul tong mo lutuk America a hial azuk zin pha meu khani a Russia in nuclear bomb mit nei manga aron ka po lo ka thak na tur missile then khat polana hian an da hei hi Russia hian adu lo ema Kennedy hun lai Cuba missile crisis ang deuh khani mai ome nuclear bomb reng hi sipai mun puya emo Ralthuam da na mun pa ngaya emo an da ve ngai lo ni in an soya a sang dain rampil ril lutuk tu pa fa ma in an hriat lo na tura an thukru thina ni Israel po hian ne Jeff thaler noya athukru ne hriat ani tun ma diu chuan bomber phur turin an siam thina ma se anan ngai tu chianga a him lo zia an hre chuak ta zela rocket lian siam lama ran an han la ta vak maya sangkhat zako somli panga okas thla Hiroshima le Nagasaki ya khan Japan khan fighter la nei nual se chuan B29 kha an lo kap thladayanga atom bomb kha an tur holawang chung chu hria in muna tanga in bomb chiat vek dan kha an ngai tu ber ani ta ni Cold War lai ngat kha chuan America khu chuan rocket lian ICBM kan ti mai intercontinental ballistic missile kap thui thei chi a khwan an vu fur mayang chung chu Alaska New Mexico le Nevada thaler rampil ril lutuka khwan lei hnoi thuk tak Russia bom lian ber poina an den chia theilo na tur khopa thuka an thukruwa a kong khar chu kot manga hon chi helo ni tani chung kot omna bek chu America President Private Secretary in a khai thina President kalna pianga azui chot zel thin ni in an soi heng ba ka hian tui hnoi lunga an thukruwa tui fin riat mong thuk taka an bok pil vunga thupek mu ve le ka chu mai thein an fit sa thlapa hlo om vet takani
Russia hi bom lama chuan ani rhol zawkin anga zawk hlengai ania aka chuana po nei hnem zawkin an soi ma se USSR in an hlo em thin chu America tuihnuai long nuclear tharui mang kumtam tak tuihnuai kho sa theile nuclear bomb som paruk theu pai zarwal lai mayan nei kha ani antiani khoi hmuna nge an biruk an rethei der silova Russia ram kap turin tui finret noi mun sang an omdar noi mai sia heng hi Cold War laya USSR sipai ho tu lian ten an hlo berni in an soi thein ani USSR bom hlo pui mai kha Russia hian aro chun veka Christian ram ve USA nen hi chuan in thian tha hle sela thil thaber chu ni nge yang